Ole Tontuma kan thlir ho tur hi hetiang thil thlen hun lai vel po a news headline sial lo a khovel news liam te po ina anlo puan chwa to kha ani a April ni som pasari kumsang ni som pariat khan Holy Meki chu Southwest Airlines sa chuangin seat number som palina lam chu apan ding ngala he thlo na hi Boeing zasari somthum pasari ni in New York atanga Dallas thlok tur ani a he Southwest Airlines sa hian passenger za somli pakwa la yan chuanga New York le Dallas he darkarli vel rei zin nan hunman atol china ti chuan Holy po a thutna tur seat number som palina a thu in seat belt te avoa heti lai hian thlona hi ala thlok chuak lawa a thutna bol chu la olin abula chutur te aron thlen ve mai ringin alo ngak ril rurana a hnore vakwa chuan Albuquerque New Mexico a bank pakhata na thok Jennifer Riordan komsomli vela upa chuan Holy thutna lam chu ron panin abul aron thlen chuan thutna ol oma chuan aron thuveta ani Jennifer le Holy ti inkar chu la olin reilo te hnuwa thlona chu thlo to mai turani a anin kara thutna ol la om ero seat nei tu alaron thlengve mai lawa chutia anin kara thutur aron kalve mai tura an ngai lain aron lang theita reng lo chuti mek lai chuan thlona achwang ve dang te fanu me chenau pang chu Jennifer le Holy te thutna lama tlan phein anin car seat ola chuan aron thuveta a an pathum chuan tlar khata thu in seat belt an vo hloma thlona a na thokten passenger te thil tul sang an shatir no chuan thlona chu New York atanga Dallas lampana thlok tora bo sai zelin chutia passenger te shatur poimo an pon mek lai chuan Jennifer chuan chumdanga thlona chuan chen ain tun chum achawang chu ni dang ang lo riawin in sha a nuam sa in a thu theilo ani ber mai diklo na nei tlata in sha ta nein hei hi achan po thlona chuan ma hian airport a ice cream eya chu chuan apum lama har satna a thlen in anga yani apum lam cheng kwan la awang chuan thlo theina chunga in thiarna a chuan kaltumin a thutna atang chuan a thowa chutia a tho chu flight attendants pakhatin lo mu in a thutna a thuri tur le thlona a thlo chwa ma chu in thiarna ruma kalri lo turin a lo shila Jennifer report chu a thuvele maya ti chuan thlo theina chuan thlok chuak turin runway zo in an thlo chwa atanga reivak lawa passenger dang ti ang thovin Jennifer chuan seat belt chu phelin in thiarna lama kalatum lia ma se chutia in thiarna lama kal atum le mek lai chuan thlona kaptin hena tangin thupoimo puan an ron le tatlat mai a chuan na Southwest thlona Boeing zasari somthum pasari chu fit sing thum sang ni asanga an thlomek thole pon lam thli achak ema wangin passenger te chu an thutna thosana mundanga kalri lo torin shatirna an ron pe chhuak le a Jennifer bula thuwe tho Holy chuan abul mai a thu Jennifer chu in thiara du ti a hrenga ma se thlo theina thunei tu lam ten tu ma che son an phal ri silawa khongai ve hle ma se ti thei anei big box silo reivak lo an han ngak le a kong khar bula thu flight attendants chu kovin ahar satna avashil le ta ani chutia ahar satna te ashil rol chuan Jennifer chuan chumdanga a chuan anga nuam satak le ril rodam taka a chuan theilo thu ashil tel boka passenger te an seat chwa san an phal silo awang chuan Jennifer po in thiar do via ma se ein thiar thei bik talo dar som pakhat le minute li vel ani a aril rolak pen nan ti in abeka laptop chu phorin a khoita a reipo ala in man lautia chuan thilpuak thom an chetatlat mai passenger tam jok ten thilpuak ri an sha chu thilrit tak ni in an chuan a thlo theina chu aron deng ang mai hian an sha a tin puak thom dang an shat le chu thlina takin an chuan na aron su chor angin an sheboka mak anti in an ngai athalo hle mai ani an no reivak lawa thlo theina chung chu boruak votin ron tuap tranin thlo theina po in har satna atok te sha takin a thlavelam panga chuan on thla in noilam an pan tharwai roya a chunga chuang te chuan an hlavin an thlabar em to a engwanga hetiang tak maya ranga thlona chung chu vota thut mai nge ani ti chu an che thiam lo hlom le a laptop ena kon mek Jennifer po chu ron hoi chhuakin passenger zong te chuan an hmuya oxygen mask an lo wa vek to a chen khat lavin an thutna domin che changam reng an om to lo chen khat lo awangin an tre chul boka flight attendants te po in an ti tur an hai bik lo a thei angin passenger te an hnema oxygen mask wa laute an wa tir zel boka
thlo theina po in ngai o hlei thei bik lovin veilam pangzong on zelin noilam apan thazel mai bok si Jennifer po chuan alu chung maya oxygen mask om chu watumin lak antuma ma se akut chu boruak votin alo mitle to hilo ni in a hmuya oxygen mask wator po in a hlotling theitalo mak ati em maya a chuan tira aril ruwa ngai thatlo na alo ni zong song te kha a thleng dik zel ni hian a hria a akut boruak votin a hme khonga wanga oxygen mask awa theitak lo chu wale tumin a be zela chutia a be kwal vian lama a hoi kwal chu thlo theina thlaveilama engine a hmaluka puak thom an hriat khani nge lang engine atang chuan mei khu alo chuak ngo lai chu awa hmuta thut maya chuti lai tak chuan engine tuam tu thir ke noi then khate chuan thlona bangte chu an ron ding nok nok hloma chung thir themjinga pakhat chuan Jennifer ite thutna bula tukver dar thalang chu aron deng futa hlok maya dar thalang po ke somngal vekin chu vele wansang boruak vot tak le thlichak em mai chu ron lu chiamin thlo theina speed sang lu tuk tak mai le pon lam thli chak tak mai chuan tukver bula thu Jennifer chu tukver lama chuan a hi peta tlat maya a seat belt shen alo phelto box si awangin he thlichak tak hian a hi bet ani ber mai pon lam thli hipna anasat em awang chuan handom tur mai rem chang a hmu box si lo awangin alu lam chu tukver lama chuakin a chan ve chu thlona chung lama om thong ani Jennifer kianga thuwe me cheno pangpo chu tukver ke atanga thli hipna chaktak mai chuan tukver lama a hi pheive a ani ero abula thu holi chuan aman bet thei hlawa ti chuan tukvera tang mek Jennifer po chu thlo theina chung lama polu tumin akong shena manina be chiama ma se ama ringot chuan a thei bik lo passenger dangtila hlawna in aman pi alama chi chang thangam an om to mek lova flight attendants tila passenger te himna ngai to in an lo boy ve box nen Jennifer tukvera tang polu le tuma be mek holi han pui tur po an in muzo me ulo ani captain le attendants te chuan an thlona thlavelam engine chu akang ani ti an shat ve le thlona chu thunun tumin an boy pui ngal charchara ma se omzia om le theilo pilot te po in passenger te himna an kuta om ti she rengin chiat na rap thlak thlentir lo dan kong an zong zela chuti mek lain an zinga pakhat tukver ke atang mek thi le damkara om Jennifer chu chanpui turin abula thu holi chu alo aw vereng boka ma se thlona chunga thli tho thomri nasatak awang chuan tuman a aw thom po chu an shefum fe theilawa ti chuan thlo theina po chuti chungin veilam pangzonga on thla in leilam apan ve mek zel boka passenger te chuan an hmabak tur chu chhiana rap thlak tak ani ti sha in an mang anglutuk in chanpui theibik po om chuang lovin an aw tre teng tunga be seidang an nei talo an mahuna thil thleng tur an thutna hmuna lo nga top ani tamai ani thlona a chuan survival mode te onin passenger te chu flight attendants ten omdan tur te shilin an thutna hmuna theu chilawa thuturin an shil mulmula chutianga reita khun an manhu chuan thlona leibum chuan zia omlam aron pan shet ni in an cheta a passenger te po an lom ngei mai pilot ten thlona chu an thunun le theidon ni in an shia a holi po tukvera tang Jennifer le akyang me thu me chano pangchu a thei to pakngetin akut le lamin alo laman bet verenga thlo theina on po azia omde shet awang chuan holi po chu alom hle mai ani chutia thlo theina zoimonga a in sem rem hnu chuan passenger train khate chuan seat number som palina tlara thutin har satna an tok ti an ron shatin an hnunga thu pakhat chuan Jennifer kong shena man betu holi chu akonga manin alo po pui ve a thei pato pin polu tumin an han bele ngiala ma se oxygen te atlak cham chho zel awang le pon lambo ruak thli chak tak mai awang chuan a chaw to hle ani chuti mek lain pilot te po in thei to pan chwa zela passenger te himna an ngai to awang chuan beidon athiang lo ti an sha a ti chuan reivak lo hnuwa beidong mai lawa an be changchang na awangin thlona po an control le thei ta hlo maya chu vele captain chuan cockpit atangin flight attendants te passenger te an him le him lo endik torin a shia tirwata flight attendants te chuan passenger te har sat na tok an om le om lo an enkwal vel na lama Jennifer tukvera atang le abula thuten an lo man betla chu wa muin an tlan pheiwata atak sajat ve pon lama tang chu polo tumin an beya an thei mai lo awang chuan passenger jingami thanai deuh tura an ngai te mi pahnih te kovin
polu tum chuan an beile ta a ma se Jennifer taksa an polu chuan a aina sa in thlona chunga pon lam hip na sa taka omdon ti sha in har satna lian zok a thleng thei ti an sha ani ma se le lama Jennifer chu aboral mai dona an sha da wangin chutia hnut chhe ringo chu tha anti box silawa atopa chuan theitop chua an be nuwa an potlu theita hlo ani vanei thlak deuh main passenger zinga nurse alo hlo maya Jennifer chu a theiang angin alo boi som ngal wata chutia an polu hnu chuan an rin ange in thlo theina chunga chuan pon lam thi chak tak himna chuan har satna a thlen le tanta a flight attendants ten passenger te din mun le thlona chung din mun captain an shetir hnuwa an himna atana poimo hmasa chu chumna tur rim chang zon ani ti an sha a ti chuan an hnai ber air traffic control room be popin Philadelphia airport a chopchil takin an tum theita hlawa airport a hian thlona in har satna ato atanga minute som pasari vel chopma dar som pakhat le minute som ni pakhata Jennifer ti lo chu har satna tok omlavin himdam takin an tum pui theita ani an tum atanga reilote a captain chuan medical team te kau ngalin Jennifer chu arang theiang bera damdo in panpui turin a shila ma se Jennifer chu heti lai hian alo boral man to a dan pa nga ya engkim kalpui ani hnuwa Jennifer chu postmortem ni in an chen na New Mexico a William anita a he thil thleng rap thak tak mai hi Jennifer bula thu holy hian mitam zok te sha thei turin le chiar thei turin ziakin ada a shetu tam tak teril ro po a hne hle thin ani